bus station pakhata chuan me Raipuar pakhat chuan mi pa pakhat chu lo umzuin chapchungin kallo tur chuan alo nge na Ernesto khongoi takin min Kalsan lo ramro alo tingoi ngoi mase chupa chuan aril ru chu thla katum lo chungnu lam chu lo hoi phain engkim kan soifel to anilom ne min lo ti boi to su helai huna hian ka pei to lova ibula po hian ka khosa pei to lo ka sil chiang thokhat viu to chain ka ria nangai tha ka mu to ka mangai to lo cha helai huna chen po hi ka pei to lo alo ti mi mai si mai chia chuan thil the ni donem ni ifiam thu ti ro enga tinga chu tiang chui soi tak mai tin aril ru chu adat mel khop maya mase Ernesto chuan engkim ka ti fel vek to helai huna kalo kir le na chan po hi kan in le lo le kan ramte sal tura lo kir le chau kani Nupui dan kanei don atita mase mi chia chuan ala oi theilo khoi takin kalsu kangen mol mola che ti in apasal kota chuan avuana atap zoi zoi apasal la chuan kir le chu atum lo mel khop mai kati khan min chel su kalo kir le na chan po chiang takin ka ril chakha kan le lo le kan ramte sal tur chawa lo kir le kani nangma awa lo kir le kani lo alo ti le ta mei chia chuan chung ta chu salitumamo kan pahnia kan ta ani kha kanin te bo kan pahni nge ya kan sakani kha ti in ril ru na tak chuan apasal ne na chuan asoi ve a mase apasal chuan ani mai thei amei ro chu ani tu chu keima kani khang ram lai kha ti khan kaminga chuang veka chuwa chuan sal theina dan kaneya ka sal ta ni kha alo ti chung mak ril ru na tak chuan mei chia chuan chu tiang chuan ti mo i sal to mo min an ta che tu na hian ifa ka pai mai kani hi min chu san do na ifa po hi ingai to na nge ti chuan asot le a Ernesto la chuan soi ngai soi hi atu lo ka soi to kha ani mai ka chu san don chewa inau pai lai kha chu i du danin i lo ti don nia nang ni nen hian in zum na kan nei to lo mal ka kal do na min lo zui hlek song che azon po mi lo zong lo la ifa po khan min lo zong chuk du su se nang chu ka hun kal to ini ti kha in riala inau pai po kha hun kal to tho ani to na chu nun tharin kanung do na nang ni po nun tharin nuang cheu te in akal santa anupuin kallo tura angen na le aka ulom lom po chu angai pui mo to lo nunglam aron hoi to hau lo riruna le shil hai tak chuan mei chia chuan apum chu vuanin achap ta zoi izoya amangai em apasalina akal san tur chu angai ngam lo ani afadin hun tur chu angai tua pani lova salian tur chuan akhomai lebok theile theilovin apasal chuan a bas kalliam tur chu a uma mase tingai na a to lo chu bas chuan atlan liam santa enge ati ber don po shalo chuan chulai mona chuan avei taringota nge sa in khuala chu alum bok nen riluna la rilu ha taka chulaya avei lai chuan alu chu aron hai moi moya ni khalo chuan atuta top mai mase vani thak takin le thleng man lo le atlen ma chuan tlangwal pakhat chuan alo man lo miss i time ti chuan ako ngal mola asoi nok bok reilo tu nuwa chuan mei chia po chu alo meng diara amalo pom tu tlangwal mel thatak le smart tak chu tungai ani chu a hre hau lo ni khoshalovin atluti po chu a hre thiam chuang lo loading chuakin ka tha ati sapa mase chu pa chuan i thalo topin ka sia i melan dan hi adik lo baka naw ila pai zui ni mo ti chuan azota nei chia chuan ka soi to kha ka tha mase ka shelo le engpo ni se ichunga kalome atinia ni a chutlangwal ngai chu a thatchi alo mei chin kalsun mai atum lai chuan tlangwal chuan a kolet le ente chenu isoi chuak du chi alo po ani mai thei kanor lui lawang che mase har satna inei phut chuan chanpui che kein pe rengani o atile ta mei che chu angoi wanga zoite chuan lo tang chuakin tu man min chanpui theilo atia amel chu lungai na in akhatani han ngoi le de utatin engpo ni sela ichunga kalom tak zetani atia han nui li ram chu atum mase
harsa chu atingang mai mai chia kal liam tur chu tlangwal chuan athli renga aril ruwa chuan engematak chu a om ningai chuan alang khopui lama chuan mai chia pakhat lo lang ve thungin chunu po chuan naw alo pai ve me kani ril ru hlim tak chuan apum chunga anaw te pai chu alo be me ka eng tiang chin nge kamang changa eng tiang chin nge mu che ka cha khi iselo mai thei ipa po hian amangai otang che alo timol mola chuti lai tak chuan adik chi ani eng tiang chin nge khovela kamangai ber hi mu ka chak to ti po hi in she ho lawang ti ri chu areta thut mai chupa chu tudang ni lovin Ernesto kha alo ni a tuna kan mu lai mek mai che po hi Ernesto bil nu chu lo ni en Nupui a chen na chan ngei mai chia chu ani henu hian mi pa alo ngai songa ama wangin nupa anin chen ani a ma se enge thlingzel henu thiam lo hinge Ernesto thiam lo hi kan la chuak don ani mai chia chuan kamai ilo ki le ta mo kamai zia chei icm itel lo chu ni thum lak po hi chatuan thluk zat ani alo ti a Ernesto po chuan chu tiang che chu ki po kania lom kangai lu tuk che ni thum chung kha rei ga ti ve khop mai ma se thil pakhat o engtika ma so khuwa she om lu tuka som ka ki le to don lo ania alo ti ve a nei chi ro chuan amak thin ka du tak I pian khuwa nia ka tiang khan sui to su alo ti chuan Ernesto chuan thudik tak ka chilang che solai muna sun ti tur ka nei to lo lom ka du ber chu ibula khosaka kan follow piang tur en kola hlim taka chung ko din hi ani a kan khuwa ram le in kan ei vete po ka va hral ve kane chumi wang chuan lo ni thum lai hun ka va man a thai te ve em ti chuan me chia chu azota me chia ero chuan o ama pun ka thil chikha angai hleinem pathian khongai na zara kasum do na po akal tlong ve em ema kanin nei sen so tur zong zong po ke ma in ka perfect mai do na lom tin alo changa Ernesto chuan ka sialom kanin nei sen so te naman tum in huam ziate min mangai ziate ka sia tin katan sum le pai tam tak ilo seng to chin khang zong zong kha arul thei vek lo chuma ila klema zong tal kalu pui ve thei nan che ti in karam le ka in chu ka shal ani tin mi pa ka nia ka ti ve tur po ani bokolom alo ti le chuan mai che chuan ani le iti tlat chuan ka pum mai nge tin anui ver vera ani nei hun tur te chu soidonen in nei nia an hun man dan tur te an lom dan tur te chu mai che chuan adu thu sam te chu an soi vela hlim takin chuminia chuan hun an mang du na ni chuti lai chuan tlangwal pakhat Raipuar Nupui tu kha basa chuan chuangem khopui lampan tur chuan aloin rohan ve meka achut na sita chuan chuin thil eng emachu angai to kwala amaloka amei che Nupui kha aril ru achang reng mai amak ka teriyo mai naw ala pai sui boxi ka mai che shil chong po an silo kadil ru ingat ngai om tlat le a mel te kha lungai na satak nei ani ti alang chiang mai si amak le mai ingat ngai ka thin lunga hian om tlat ka shet ngai mi animi boxi lo pathian hian Nupui turin min ti na emoni don le ta chati in anui suka atho hal engpo ni se pathianin kamo phurna ada ani chuan in hule hun kan nei emang chuti huna chuan min mo ani phot chuan katlan chelawanga ama Nupui turin kain tiamani te in ain ser ta fan mai reilo te nuwa chuan Ernesto ina adu lo Kalsan tak Nupui hlui chu lo lang vele in Raipuar chau to chung chuan apasalina anram asal na huna chuan aron kala riluna tak chuan athap leta min du tolova kabula ipei tolova min chendu ani point engatinge hetiang khera ichetle hengram te hi angma ta big ni lovin kan pani in ha taka kan thora atanga kan lei ani lovem me helai huna hian in moi takte kan la dinanga chungko in lim takin kan la chenang chu ti in kalu suang to chena sin ma senang chuan Vakvai turin min Kalsana keima min du tolowa ifahi idu tolo ani point heti ema Vakvai tur hian min siam du amo email ma kani emni te in amitui chu asure ta zum mai han thohalin atha ati sapa hanin thing harin thok te chu an la le te a chuta zoite chuan
apum chunga note chu abia kanaute min ngai damang che engkim hi keima thiam lo vekani e ipa tura kalo than hi pani tlak ani lo mangai takin ka engkim ka pea mase keichu soilo amari lara afa ngai po amangai thelo che ani mase poiti sung che atura hi ala seng khopang itan kanu fatan hian thei patopin dam khu chok turin ka beyanga engtika ma ka thok thangai lawang che chu chu ka thuti amani ipa chuan adu lo che ani mai thei mase nangma mhangai tu nu inai ti hi thei ngin mi song che ka thei topin ke en kolang chenga tachamin ka siam hau lawang che atita a achut na tang chuan handing chuakin tuna chuan engma nei kan nei to lova helai huna hian omna chantur kan nei to lo khopuya kan lut phayanga athei angin na kan thokang engma nei lo ma ila nang kan nei che a nang hian chakna min pe ani te in anin suit zawa khopui lam pantur chuan ain bua sei ta hal kan tlang wala po chuan asin kong chu tlung taka zo in atumram chu alo thleng to a mase khopui a thlen nuwa po chuan athin lung kap tu chu alare thei chung lo ama chu chuan lo thuin enga tinge ka thei hin thei mi lo che engwangin nge ka thin lunga hian I cham tlat tunge mo ini le ti in aril ru chu alo la boi na samai chutia ridu boi taka athut lai chuan alampan chuan me chiale mi pa anon pheizan zana chumi ta chu tudang ni lovin anesto te kha anlo ne anesto te le chutlang wal chu amma in aloin chato ti hriat tak chuan nel takin anesto chuan Carlos tin aron ko vara Carlos po chu loading chuakin heu anesto le kayatana te mo heta te avomak ve engin ti don lo tin alo phul ve luta lo thu ve tu at ngal zum zum bok an san sin te in zotin eng mata chu an sei luama chumin hu chuan anesto chuan englavani Carlos kan lo kalna chan chu hei ani nen hian in nei te kan tum ve a chumi a chuan local ve ngei la kan dua hei somna kat po kan lo keng ani hi atia river varin kayatana chuan akat ken lai chu Carlos chu apengal Carlos po chuan lo lafatin anesto le kayatana te chu along pui khop mai avaru pui em alo te ve hluta anesto chu lo tung lai in hei kanu te hi alien to sia thlaka nuwa chuan khovel eng aron mu ve mai to kan bai sia chumi ma nge ya in nei chu tha kan ti ni alo te le chuan Carlos chuan alo mun hla mai thinlung takin kalong pui tak chat chawani anesto pathatak in ingai ka bai sei tin kayatana nangpo ivanei do hlai in ka ria te chu alo ti ve boka an hlim dar khop mai anesto chuan kayatana chu hanmal zavin Carlos chu a en le a inglavania chian pa thilpai mo do mai pakhat seitur kalana ya lai huna kan local hian in nei na a local tura som tur ngot chia local kan nelova remiti chuan kan nei ni ya ka thiana dingla ka du ani atile ta kayatana po chuan khongai takin Carlos remti ramte alo ti ve boka hanlui varin Carlos po chuan athalo karemti alo ti a rin lo do main Carlos le anesto te hi anlo interesati achianga thian thatak po anlo ni mai thei tin kayatana po hi antan misrang ani chuanglo lelama meche pakhat Raipuar anesto ina athenta kha alo omve boksi hemite chanchin hi angai num chhotu tu don ni in alang darkare lote aliam le nu chuan anesto le kayatana te po chu in khal chok le in kholaya chuan andinga anin nei hun tur le an note lo pin chu hun tur te chu seidonen an hlim hle chuti lai tak chuan beisei lo daven anesto wa nupui thentak thingtlang atanga khopui ron panta kha aron langve hlol mai le anesto te pahni hlim taka anlo ti lai chu aron muchiang ang mai boksi anesto ti chuan aron kauta anesto po chu aron hui phei vat noi rengin makti mel tak chuan athli renga anesto umdan chu kayatana chuan bakati deuh anima na tunge nia so isinga em ni ti chuan aron zot ta hlak anesto chuan achang mai lo aumdan vela chuan arin hel tu aniang chu vin thek thok chuan sonu so tume ka ti chu te en kayatana chuan azot le ta a opo avin thek thok to khop mai mase anesto chuan tunge ni ka hral heinem ti in alo phana samai
cái ta na chuan honest to thu sai chu a oi du lo iom dana chang khan in thia ti chu a hriat reng alom tu nge ni in thil ro ti in thin dim tak chuan honest to chu azot non le honest to la chuan in wangin nge dot ka sayang ka shalo ka ti chu lo tele in a motor chu a starta atlanta dai mai me chela chuan honest to ti in man mo tak chuan aron uma ma se honest to chuan atlan san dai me chia chu atrap le ta honest to midoi se pa ti chuan awa cái ta na po chu alung oi big lo honest to hena chuan motor hi tiding ro ka ti chen lom ni alo la ti a tiding ro ka ti chu ati le chuan honest to po chuan motor chu ati ding ha dat cái ta na chuan honest to hena chuan khanu khatu nge tin azot le ta honest to chuan tunge ka shal heinem ti chuan alo chang ma se cái ta na chuan dot min shil su honest to iming po asialom alo ti le honest to chuan angai te buk mo ka shalo ka ti kha engting ne kaming asiat po ka shalo min lo ko novel te alo sha fu ve pal mai po ani mai thei sin ti chuan a chang le ma se honest to chandana chuan cái ta na chu alung oi zo lo dot min shil su honest to atile ta fak mai chuta le honest to chuan afin pakar chu aron chu le ta boi ente min ente kamita hian ngun dawin min en ro le ente khanu kha tunge ni ka shalo tak takani enga tinge khatiang kha ni oma min ring hlelem ni min ring hlel su ka ti kha nangma ba khi he khovela hian ma ngai ka nei hle ne ti chuan ashil ta sar mai honest to in athiam thil an man le zot ta ka chuan kai ta na po alo nem le ta iti tak takem chu thudik ani em ti in anne le ta akuta chel pa chuan honest to chuan tak ni e engtik lai ma in katina ngai lawang che min ring hlal su dot ka shil ngai hau lawang che alo ti le ta ka chuan me cheril ru nem na chuan honest to chu alo ring le mai poi takani ni aliama zan chu alo in tran dong ta chuti lai chuan nei che pakhat chu dor pakhata hian alo lu zana dong hak tu chuan alo dong song fat engei du le tia an en chuan a mel chu tik lo devin a shi ani nge yang chu i thaim ti chuan azot ngala chunu chuan ka tha e ti chuan alo chang ma se dor hak tu ngai ero a thalem lo i mel tik lo tlat i dang war pop mai buk sia chote ei to em ti chuan alo zot da ya me che chuan zoite chuan leilo ve a na karon zong ati chi ti chuan ni ko shalavin atlule tanghal mai nula chuan boy som halin amang ang khop mai le tan pui tu chu a ang hal chiama reilo ta nuwa chuan me che po chu aron har ve ta aum dan chu a thiam lo hle abula me che ne na chuan engthil nge thleng ti chuan azota me che po chuan thatak chuan lo changin dora aron luah ni ko shalawa atlu mai dan te an boy som dan te le doctor ten an en nuwa engma har satna anei lo thu te chu alo shil ve zela me che chuan ani le kanu te hi a tha em te chuan abula nula chu azota nula chuan o tha e engma thalo omlove ino te po ri sel tha ti chuan alo shila anui var bok chutiang chuan ti dun zelin me che chuan a hung ton zong chu a hril ta a chulai hmuna po chuan na zong tura local ani thu thleng chuan a hril ta a thil sei zong chu nula chuan mun tak chuan lo ngai thlak sakin abula thu me chia nau pai le ngal chu a hun ton rap thlak atiin a khongai ta hle mai engpo ni se tungai ming min hril them tin an zota me chia nau pai jok chuan kaming chu samantha ni e ti chuan alo chang nula chuan engpo ni se samantha kanin mu chu kalom khop mai kaming chu lorena ani a helai hmuna thok khi kani erem ti chuan i chan chin hi kan pun he na hril taila poi itm mingil nei takani a na ape thei mai thei che sin ti chuan azota samantha po chuan poi ti lo awang chuan nula chuan engpo ni se itak sain tuiril amamo a hei hilo inla kan pu chu kan hu nge a thei pe chuan lo shroi phei ka tum do nia ti in tuino chu apea a kalsan taria lorena in a kalsan nu reilo te a chuan lorena chu lo kir la in an pu chu aron hroi ngala an pu hena chuan hei hi ka thiano ka soi samantha chu ani a adin mun akhir khop maya khongai takin kapu i khongai thei chuan alom ngutang mi thatakani in kashia atipa bora
an pu chuan Lorena thil sei chu ngoi reng chuan alo ngai thla a trong kam khat mai in ala chang lem lo chuta Lorena chu lo hoi phein Samantha chu aron kova Samantha kan pu chuan min lo sui pheya hei in mer hriat ta che u aron ti a Samantha po chu chaw tak chuan alo ding chuak chi bai le aron ti tham chiaka an pu ero chuan Samantha an hu chu trong zai arel theilo makti tak chuan ngoi reng chuan alo en reng ringota chuta Lorena lam chu lo hoin kalome Lorena na tho tu romang chi chu a om thei mayang in poni se min lo va Kalsan la biak fa lok ka tu e atita a Lorena po chuan thithiam takin ole tin Samantha lam chu alo hoya in poni se ka kal photange ti chuan a Kalsan ta a Lorena akal liam chia ti chuan Carlos chuan Samantha lam chu lo hoin kanin hula hi karing rengani chu kathin lung hian min hril dan ani eitin nge khopuite iron thlen theya eiti turin nge local shrim I thamo ti chuan azot ngal zunga Samantha chuan o ka thalom kalome I receptionist chunga khan kalom khop mai min tran puin na salu tuka ti in alo changa Carlos chuan lom thu sei angai reng lovania helaya ka muthut chekha makkati ang reng lutuka takin helaya ka mu chehi kalom khop mai abik takin nangma le in note hi an thati ka ri a he hian min tilim zualani alo tile a amai chu han thup wangin ngoite kan lo la in zot chiang mi alo angti turbarin mo helai mona hian ilo kala engti ka ngai iron thlena engtin ngai iron thlendan ti ta chuan azot leng hal zunga Samantha po chuan thilom dan zong le thilni dan zong chu a thilta kapasal nen kanin thena naw ka pai sia kanin le lote min thal sak vek boxi nen kalna tur ka nei lo awangin khopaya hian ron kalin na karon zong tok mai ni na chu min pe thayani chuan engna po ni se lom takin kapumang ti in alo chang let ve a Carlosin ngun taka alo ngai thlang nu chuan lungai reng su meicharin omle fel tak ta thok turin kalo zong meka tuna chuan zon kan ngai to lo ti na animai na chu I thokanga I hun kal to zong chu I thei hil vek donia voina tang hian bul I tan thadona ni ti in Samantha hena chuan a soita Samantha po chu alom khop mai min rin tok na awangin kalome alo ti ve sapa chumin no chuan Carlos chuan engpo ni sela chol ha dam phot la naktu ga tangin na I thok tan donia ti in anin si chuak ta a atu kho chu alo warta Carlos le Samantha re chu an lo in si chuaka Carlos chuan hengla hi ina tho na mun tur ani anga pulti faite cherti faite helai mona hian in charge ini dorani ma se thil pakhat thiala ka du chu halu tukin na I thok turani lo inote kha I hreng turani ti in ashila Samantha po chuan ole kalome engkim ani dan turang thlapin kaloti anga harsatna engma a omlowang thei top kalo chuang ani lo chuan in chir palang ti po al omalom alo ti ve a engti zogi matak chuan Samantha chuan Carlos chu anel rio to afiam vengam to ani Carlos po chu alo then sakrengot Samantha akaliam no chuan engtin tinemoni Anesto chu aron lang vele lolmai Carlos chu ron kovin aron chibaya ko pa chuan helai hung naya hian kalo kala arem chang e maya thilpoi mo deuh hril tur che ka nei boka chuwang chuan kalo tlang phei ta lo ni hanti zungin Carlosan a chan ma chuan Anesto vek chuan ka le lama I man thei ngai angai ni o in nei in bu se na tur thil velte buipu ngai dona chumi a chuan I man lo ni ti min hril mi su anti chun zoma Carlos po chu han nui sakin te renge a kan mananga ani mai lo a hun le ni chiang takin min hrila chumi tan chuan hun kalo in siam don nia ti in alo changa Anesto chuan nie a thang harsat na inai karing lo reng ani a chan chu ka chian tha takinia atile a thil dang dai helai ka lo lu don khan mi che pakhat ka muin ka hretlat khanu kha helai mun lo tlo tu hi emni ti in a zot ta da ya Carlos chuan visitor ne love kan na thok tharani kha so tuna posun alo phei mek so tero email hri tu emni kamel hri tirang che ti chuan hroi tuma na se chuti lai tak chuan Anesto phone chu alo ritlat Anesto chuan a phone chu an la chuaka kol pei mo tak alo ni si anin mutalo hlau mai hanin mu se engtin tak omong mo yata chak veinen hunta chu an liam vele dewa
Samantha po chuan anna chu thei patop chu na thok Carlos po chu Samantha la ka chuan alom hle thin an thian pa ani tlata wang chuan Cayetana le Ernesto te po chuan Carlos chu anon tla olova ma se vani thlak takin kan ti don nge van doi thlak takin kan ti zok don Cayetana emo Ernesto emo hian helai hmuna hian Samantha hi an laron mulo tlat zel nikhat chu Cayetana chuan Carlos chu aron tlole a chumi tuma ero chuan Samantha chuan nunglama tang chuan Cayetana chu aron muta in thiar film na hun awm to silo rang tak chuan thuin nunglam chu a hoi taringota Carlos la chuan I time te in alaron zot zui vat zui Samantha chuan ka thae engma harsat na omlove te in min lo thiam ru ati chun zoma chulai hun chu aram chang ala in ain thiar film san ta daya chumen hu chuan Carlos le Cayetana ta chu anati ti chun zum zela Samantha ero aloi ngai tu na samai khanu kha Ernesto bula ka mu ngai kha ani heta inge aron ti ve kan pu Carlos tanen hian anin sia that mel view mai le ngal sia enge omzia ne ta ang mishing te hian kan mi ji an pilo chu kan kom thape lo ang te thina hetiang ani si chuan Carlos se misol ta kan ve ti na emni don chuti rolin ka chunga athale mai bok si nge henu hi asul mi lo zok enge thilom ji ni ta tialo ngai toin ama to ka chuan alo boi ve khop mai chuti mek lai chuan Carlos le Cayetana po chuan atuka anhun man dan tur chu an lo la sei chun zum mek zela Cayetana chuan ruhman na isiam thiam khop mai rifiniat kam vela an chet lat chu Ernesto hian nuama ti khopang dar zat vela nge kan tiang ti chuan Cayetana chuan Carlos chu azota Carlos chuan tlaidon hi vela ti ila atok mai a ti chuan alo chang engkim ruhman na te an siam tu na ahun le mun te an seidun nu chuan Cayetana chuan athut mun chu tho sanin anin chibai nu chuan Carlos chu achu San.A Cayetana akal tak nu chuan Carlos po chu man mo taka thovin man mo tak bok chuan Samantha lam chu aron pan phei hloka Samantha diktakin min han chang te inum lovem ni ti chuan azot ngal tong mai ma se Samantha chuan thatlo na ka nei love ka tha engma harsat na ka nei lo ti in alo chang le thuai Carlos ero chuan Samantha chan na chu thudik ni in a shelo I chiang mo imela khan iwa zam mel si ve ti chuan azot non le a nilove ka tha ka thil to chikha harsat na engma ka nei lovania engpo ni se remedy chuan ti tur kalanga sia ka kalmengi o ti in man mo tak chuan Carlos chu ain thiar film san ta daya Samantha dan chu Carlos chuan makati in angai chu athata hau lo mai atu khwa alovar chuan Samantha room atanga lo chuk chuan por lama Carlos moi taka lovin chei chu aron huwa makitaka en chung chuan ithamo sar ti chuan azota Carlos po chuan lo chang fatin thae good morning le nang angi an le ti chuan alo zot let vat Carlos dan hi Samantha hian makti chang anei fu maya hemijing po hian engthil nge moti atum le ti chuan alo ngai to le man chutianga angoi reng ta ka chuan Carlos chuan Samantha chu ron en le in ithamo ti chuan aron zot nun le a chata Samantha chu han hat chuk zokin o ka thae engma harsat na kanei lovania engkima thae ti chuan Carlos chu alo chang ba de unak naka chutale Carlos chuan Samantha hena chuan ante Samantha vena hian ka thian tanen tuifin riat kama hun poimo do kan mangdona chumia chuan min kalpuila ka du ani min kalpui theingem ti chuan azot tamau mai Samantha chuan chuting te chu katan kal arem chang do nim ni ke chu ina thok satli mai kan sia tia lo changin ain thlashung hla ti chu asiat Carlos chu han than sakin nilove katan chuan chuting chu in hleinem lo ti in klem te chuan aron pen naya Samantha kut chu avon sak chami pa chuan kanin shiat na hi alari lo khup maya ma se ka hriata chu ka voi khat mu na atang chekhan nangma a hian thil danglam tak a omani ti hi ka hri ani thinlung thatak inaya mai che hoisan le chak tak in bok chung immediate chu kangai na ni ti chuan a hrilta iti tak takami chuting ang mesia chu kanai ni hriamo tin Samantha chu apun sepa Carlos chu a en takal mai
Carlos chuan hantin nai le zolin nie dot mai ka soi leinem ma se chu po chu alani lo adik tak chuan ka ngai dan chuan karin dan chuan antibiotic nak athil sei chun zom tu lovin engponi se chungte wang chuan ania kabula local ve Tura ka somna chan chu atita zoka samantha po chuan han hnial lui tlat chu dikin a hrebik lo in thlasung tak chuan ole ka local ve don nia atita ma se athum hlo hak turte angai to chuan nuamati chi alo ni chuan alang tlat chu mai pialama adul la chu alien to ro pui mai boxi samantha ngai to chu Carlos chuan aron rian ni om tak chuan samantha hena chuan thamno chungchanga phei chuan boi mi su o moi do mai mi zong pana an hua an thli lui the tur khop che moi karon le do ania atia anui vura chon hulama in lam tura anin tiam nu chuan an na tul ve thok tur chuan anin chen le tari a lelama chuan Ernesto le kayatana te po chu an lo boi ve khop mai Ernesto chuan tuifin riat kama mo i thian pa Carlos ro man na hi chu englai mai po hian makka tereng mai don ani hi tuinge wedding reception te tuifin riat kama mangai ti chuan azot he ho a kayatana chuan idea dang inayam ni inai chuan han soi ta che ti in alo zot khau thung ni in ro man na an siam to chuan soi se loin zom ve mai tum thin te ti in alo la khak zui Ernesto chuan ole atha lom tuna hian chiang takin ka hrilang che tuifin riat kama chuan engma thil dang ka du chun ka hrilang che o isum le pai kha ani mai thil dang engma ka du lo ve ti chuan thovem mel zet chuan khuma chuan athal tari ri ya ke ta na chuan khatin khat om lo te ithin rim tak ami anum ka tilovania ke ma tan chu po ni lovin kan no tan po hian athalovania te in Ernesto chu an thlem le dewa Ernesto chu lo thu chuakin atong kam chuan ami zia dik tak chu atilang chiang ta ngai mai ipazon Carlos hi kangai nami alawani mase ipazon turatana poikati lo na chan ka hrilang che o sumle pai anga a chomai pialama nupui alanei lawa fate alanei lo bok ke mani bak midang ngai to tur anei lo wang chawani tuna hian ka hriat chu ta ka chu nupui ania fa anei hunhuna chuan keni chu min thok thlahal don ti ka chiang ani ati chunjoma mase kaya tana chuan chu tiang mi chu Carlos chu ani lo thule anu panlai tanga asiat ani to thu te chu soive in Carlos thlawang chu athei ang tok chuan a hau ve a an pania an ti na tanga chiang taka kan hriat thei chu mai chia kaya tana chu pe che sul tak ani in alang lem lo chuti lain Ernesto ero miduam tak chapo boxi sumle pai amu theina turani chuan engma ti hre nei lem lo ni in Carlos pochu a ho sakwang le sumle pai anga wang chuwa Ernesto hian bethamai mai aloni ti chu kan mu thei ani tlailam aloni chuan tifin riat kama chuan Ernesto le kayatana te chu alo thleng masa a Carlos te chu anla thlen velo awang chuan Ernesto chu alo thin rim le to khop mai khoyange Carlos chu enga tinge nang hian dot min hrilam ni ti chuan anupui chu afin khara kayatana chuan amak thin alukal emong anlaron thling lo deuh chuk te po ani thei ti in Ernesto chu bendai shram alo tum mase Ernesto chuan kal turin min sila ahun taka ke ni kan thlenga ani kan nga kang mo engang mi nge ni a ain hriata ti chuan athin arim tu mai si kayatana ero chuan hrethiam ri tur chuan alo ngen mase Ernesto chuan ka hak to don lo ka hak pe to lo tia thinrim taka ake apertar tar lai chuan kayatana chuan Carlos te local chu amuta rang tak chuan kokin so anu lang ta ti in Ernesto chu ako mu vata Ernesto chuan atopa chuan mo lo ti sapin thil dang engma asoi lo mase magdeu mai in samantha tel lo chuan Carlos chu aron lang heu mai amhan mu mel mai le nga thil u har sap na kanai tlat mai aron tinga zunga kayatana chuan takem ni ti chuan alo zot Carlos chu han then sakin apoi ka tilai mai Ernesto karon tlai tlat min ngai dam ka ngai ani ti pa chuan achibaya Ernesto chuan apoi lo ve zanin tlaya kan sen so zong nangma tung vek tur ani thawa chuwang chuan ka ngai damang che alo tia alo ni du tha Carlos po chu lo ni hokokin
ni e adikalom katum vekang mase thil pakhat chumi main katana mi poimo ade mai mutir tur chau kanai ni atia Aristotle no pachun makan tingang mai kaya tana chu alo phurna sa tak mo tunge ni ti chuan alo zot thoi inga tinge engma kan hriat ve mi lawa ama te pau khan min chil ve om takalom alo ti zui Carlos chuan an view mai tero ma se he hunatan hian kalu khek velom le inin rin chuan ka chianu Samantha I atita chuta le Samantha chu kar tanga lo chuak chuan an lampan chuan alo kalta zan mai Aristo an Samantha an muchi chu thu mu ang mai chuan ameng phoka makti tak chuan akoka heta hian engi ron ti ve atiba ta nok mai kaya ta na chuan engi omje Aristo henuhi inin mel hriatem ni ti chuan alo zot ngal thoi Carlos pochu loin rul ve vatin ole helai huna hin engthil nge thling ta le han soi fie ti u ron ti ve bok chuta Samantha chu lo tung chuk ve in nie Aristo chang ta che ril vekro min chiani ti han soi ta che alo ti ve mak ma se Aristo chu angoi tlat wang chuan Carlos chuan tung ta che enga ti ngoi reng alo tia ke ta na la chuan nie Aristo enga ti ngoi reng ti chuan alo nur ve bok si Samantha la chuan enga ti ngai thotik chu isoi ngom tlat lo alo ti ve le chi bok Aristo chu amang angta hedu hi tun main ka hringai lo shim tun hi ka voi khat mu na ani ti za in ka chiange aron ti veta amai ro chu a owa chuan in din tok na eng ma om lo chuta le Samantha chuan thilni na tik tak chu aron sei chukta Aristo chu anin do ti soyani aron ti a kai ta na le Carlos te chu en la in Nupui kan ithin nau ka payani ti a ria chi khan kano te chu du lovin min tlan chu san ani atita a Aristo lam chu han en la in kan in le lo zong min thal saka cheng khat ma min pelova kut ruakin Vakvai turin min Kalsan ani kha ifa lo pil chu mai tur chu kapum chunga a umani ti reng chungin ei tur nei lo le cheng khat ma nei lovin min Kalsan du ani lom ni atita fak mai Aristo chu angoi tareng mai kaya tana chu lo hat chuak sukin ngoi te nang hi mani mai chia kha ini ti ro aron ti ta thil ni dik tak alan chu don ta ka chuan Aristo chu rang tak chuan loin rol vele in dot vekani kha he thingtlang nu mol thil soi hi in oyamo ngoi makro ti in Samantha chu aron vin Tura chu ti rul chuan Carlos chu aloin rol veng hal khatiang khan moi lo takin tongkhum hleksu alo ti a ma se Aristo chuan khatiang mai chia ten omlutuk ati man chok ti chuan Carlos chu aron phei fuwa Aristo oma chuan aron thamta tin nge hetiang khopa nau pai por to chung si hian I chu san thei zo Nupui le ifa ngai anilom ni iwa han za puyom em ve riruna le beidong mang taka hun aman lain ka musin tin soisa krep chu atumta ma se Samantha chuan alodang Carlos sabana chuan alo chila chuti lai chuan tap chungin kai ta na chuan Aristo hena chuan heng zong hi dot vekani ti min han shilte alo ti ve thung kai ta na kuta chuan vun pa in Aristo chuan bui dot ka soilo min ring tiro alo tia ama anga bum le mai thei tur kha nia angai po onima na ma se kai ta na chuan akut chu lo thin thlak sakin karing lol to lo che ithil soi hi pakhat ma karing to lo alo ti ve to thung Aristo chuan bui ka ati chok tia chuan kai ta na chuan Aristo maya chuan abeng ta thui mai le ten omlutuk kamishing shia ta chuan ila ten omber voi khat ma minon besong che ka motor chabi kha min lo pela helai huna tang hian chok ha ro atita phiar mai mongcha in Aristo chuan chabi chu aip te tang chuan a phor chuka ei ta na hena apek nu chuan aku hal chot ngaidam adil hal chiama ma se kaya ta na chuan alo du ozong lo mai in tharo te in thinrim tak chuan a autor tura Aristo ero chuan a thadu lo kaya ta na chuan angai thlai mo ngai thlalo mo ngaidam chu adil mol reng Carlos chu aron enroll vele vat Aristo chu potrang ngal nolin helai mu tang hian kalla kan ma hian email ron lan ngai to sung che ati ve tamak ngai kaya ta na po chuan bumang za puyom kapian hulama nang ayeten kalam mulo alo te ve bok Aristo kalliam nu chuan kaya ta na chu
Samantha lama chuan lo phei vatin Samantha hena chuan ngaidam aron dilta min ngaidam ro apui ka ti tak zetani keima thim lo uleu lewani bumin kalo oma nupui nei lai ani ti kalo shelo reng ani aron ti ta kaita na chuan do ta soilo wang ti chu Samantha chuan a rithiam ani kaita na kan hne na ngaidam dil tur ni lo apui ka ti khop mai amai ro chu apui ka ti berzo ka chu adot sei tur tu iloni ve hi ani in thiam lo hau lo la treom po reng su khabi pa doi seple ten omlu tu khan keini pani hi min phul avani atita a kaita na chuan apoi ka ti khop mai no pang pani an fasha don ta ani naw ilo pai ve ti kalong huwa nang ma chuk ni lovin keima po hian naw ka pai me ka sin engtin nge tiang thil rap thlang tu khi kan chunga ati thei ti in amit tui chu atla zoi mai ma se Samantha chuan ni e adi khop mai ma se hetiang song hian han ngai tu chin te le nang le ke hi mei cha chak lo kan ni lo pa tel lovin kan nau pa hi kan enkol klon ting thei nge yang kha mishing honesto kha pa ni tlak ani lo a enkol na hnuaya kan fa te an sei lian lo tur hi kan van nei zo kani he thil hi kan du reng wanga kan chunga thleng ani bik lowa kan van doi wang ani kan pom thiam ngai chu wang chuan chak takin omla voisin takin omong che tin ke ta na chu a fui ve mol ti chuan an pani chuan in ngai dam tonin lungchim tak chuan anin ko tangoi ngoya chian thata ka chuan anin siam chun zon ta ni Ernesto ero adu am dale nomchen athlak le luata engma nei lovin dam chung hun amang liam ve ta thung to na zet chuan Carlos po chuan Samantha chu amangaya adu tak satani ti chu a hril vengam ta chamizan vek chuan Samantha po chuan Carlosan amangai na chu a chang le ta dam chunga Carlos abola khosa tur chuan kapome ativeta ani ole thlir tu te khati zum kha tu chuma kan ti chu le thei chu lo ni le ta se zanin hunte hlim taka mang turin du sakna kalan veka chu in zawain mutui vek ole